Chris le Julie te chu kum som thum kalta khan anlo in ngai zong to thina ma se wan doi thlak tak main an nun chuan kong shan ve ve azo alo ngai ta ani kum som thum hnuwa anin ton le me chuan thuruk pakhat lekin an nun chu kum khwa ata na ti dang lam sakta kum som ruk pathum mi Chris a chuan tum khat chu arin lo tak hne na tangin message adong tatlat mai nidanga chuan haute te adong thin kha ania ma se heminia athil don ber kher hi chuan aril ru a khoi bik tatlat maya aron thon tu chu aril ru le thinlung zong zong a the ngel ngai lo a mangai em thin Julie chuan a khovel le anon pum pui aron thlak sakang ti reng ring hau lo Chris le Julie te chu school an kal holai chang to in anin mel shiat to a anin mu masak ber ni chuan anin du in anin mangai ton ngal em maya an mel a thadun em awangin in kop zinga du omber te zinga mi an ni hialani an pon lam moina nirngot lavin an nuam ti le an ngai na zong in an em awangin mi in koprem tak ni in hun nuam le hlim om tak an mang dun thin ani chu wang te po chu ani ang anin then hnu po in Chris a chuan atwar na em maya hei mai ba ka Julie zokin in chen adu masa zok chu atwar na hle a in chen adu na chan engma soi box si lo nen aril ro ana em maya ma se Chris a chuan chan om lova in chen ri ngot chu hriat thiam har sa ti in engi motakin a hmangai chu alak bo saka angai ta ani hei wang po hi ani nge yang kum som thum liam hnuwa po Julie in aron message thut chu a thinlung a khoi bik ta em maya chumini chuan nidanga ati chindan pa nga in athawa tuk chuan ei khama na thok torin a chuak don cha chu a phone aron ri tatlat mai message alo lu thi alo ni a atira chuan ngai tha mai adua ma se aron thon tu a mu cha chuan a phuta zok mai amitina athil mu chu a oi lo lek lek hial zoka Julie ne na tengin message mo ati sapa muang changin a phone chu alaka nga akut le lam khor be be chuan a phone unlock an tum chu a ham hai lutukin ati tha thei der lo an chol deuh dita a phone pin chu achulu thei da shama chuta cha chuan a hmangai em ina athil ron thon chu muta kum som thum chuang zet abito lawa khang kum liam ta zong zong a po khan engwanga then taringot khangi ani azo chak le thina thillom om tak zong ani hau lo ma se chu zo na chang thei tur bula chuan akal nge ngai don ta ani du ta Chris ti in message so enchana ishiat angin he message karon thonna chan chu thil poimo tak soidu kaneya keima a hian eng thil ma be se tur inei to lo ani po in apoi lave kum tam tak aliam hnu po a ka then na thu ka shil che awang khan min mudu to lo ani po in a om lu tuke ma se voi khatal in hmule ka du ani kanun pum poya ka hmangai ber ini a ka thena wang che khan ka thinlung a ke chhia a kamal tangoi ngoi ani ma se karil ro chuan thil dang angai to atlata thil chan mai thei ka nei tam ema ka shil che ai khan anasa jok bok ani Julie message chuan aril ru alu anhe hle maya in mutora asom na chu arem ti mai don nge ni ang ma se kum tam tak chunga zona ane reng kha chana a om nge arin awang chuan in mu chu arem ti ta ani coffee dora chuan Chris chu a omran to a thotna buldo kana chuan a kot zung chang te chu azam em awangin atiri kau kawa dor kong khar a in hona piangin awamil suk zok ringa ma se Julie chu atlai deuh tlat minute som ni chung chuan Chris chu aril ro aboi hle a ril ro fim put sham atumani ber mai khang kum tam tak liam ta khan ingi thlengang le ti chuan mi chemel thatak mai kum upadeu to mel pu hi aron lu ta hlul mai Julie ngi ani don hiti in Chris chu athau wata awachi bai ngala an thu fel don ta atopa chuan anin mole ta ma se engthil nge ashil du chu nita angle zammel tak chung chuan an thua mi chimel thatak zong alani hi ti in Chris thinlung chu a phudup dup maya Julie ero chuan tuiti takin coffee in pa in Chris chu athlir renga ati tur a chuak thuta chuta le anui mel abo ta mak mai thuruk lian tham tak puan chwa tur ani awang chuan thok an han la te phota
chuta mi tuitla zoi zoi chung chuan a soi tur chu a soi chanta ani college an zo ma shet khan thil be se lok lo tak a thlenga Chris support Julie bula omin akal fo thin ani chumit lai chuan a romantic thei ang tur berin an bua saya a hmangai thu Chris chuan apuang zoi zoi ani ber mai chuti lai chuan Julie chuan in nei tur a som alo in ring ve hle boka ma se engma chutiang som na o ka chu adong ta thau lo mai le ama ero chu engma ngai to chhun zom to chawng lo chuan chumini tlailam le zan lama chuan hun hlim om tak an hmang ta thowa ti chuan hun le ni te lo liam zelin Julie chuan a period lo ti ain sha chuan a rai ring ngala arin ange in naw lo pai reng mai aril ru abuain Chris chuan afa ani ti apom do lo a hlo mai ba ka ti mol pho a hlo em awang chuan Chris chu chenfel adu ril ruta zoka anin kar chu a chu chatta ani khonge no te cho omta kangle mit tui sur zung zung chungin Julie chuan awale chu aphora chuta chuan passport chu la chhuakin Chris chu entirin ifanu ani hi ti in thiam lo tak chung chuan a ko hmuwa kumsom thum lai ani ve to ati sapa Chris chuan abenga athushi ati chu oi harsa ti hle maya fanu alo nei renga mo thalak chu ala a han en chan chuan a fanu nge ani ring heta ani a in ngai to chianga ama thiam lo vek ni mai na sia a khati khopa in hmangai si kha in nei tur alo som lo kha a in thiam lo ta hle maya reivak lawa chuan Julie chu thil dang soile to lo chuan wa ko ta wong wonga a oma chuan Julie po alo be ve hle hle maya Chris support chu a in shi chuak ta kwar kwara an nui dun ta har hara atuka chuan a fanu chu a hmu ve ta a fanu po chuan mak ati in panei lo nia a in shiat na chu abo ta vek maya pa alo nei reng ti a in shiat chuan alom ta em maya ti chuan an pathum chuan chung ko du om tak an din theita Christan awanei thak hle maya a hmangai em thin adu tak Julie chu akyanga om to in chung ko hlim tak an launita ani